Hun ta a, chuvang chuanin upa pawl tal hianin i chawi mawi teh ang u a kan ti a. Hei keini upa pawl phei chu min ngaihsak dan hi kan hre theuh a, hetian kan chak vak loh te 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 hi min hriat pui a, min hrethiam a, a inbul kan han tifai ve thin a, chungah te pawh chuan hlawh te min pe teuh teuh thin a ni. Chutiang chu a ni a, min ngaihsak em em a ni. Chuvang chuan chawimawi hi Upa Pawl tan hian a phu ni tih kan ti a, chawimawina tiang hian kan siam sak a, min dawn sak turah kan ngai a. A kan chhiar a ni. A thu hi hei hetah emblem kan nei a, emblem kan tarlang a, Mizoram Upa Pawl. Kual mai rawh se. Keini MOP branch Tuidam tana i thahnem ngaihna avangin he chawimawina thuziak hi kan hlan a che. Mizoram Upa Pawl Tuidam Tarik ni 18 thla thum 2022 tichuan Secretary leh President in hming in sign a ni. Secretary kei ka nia, President hi Thangkhuma ti a ni a, kan President in min hlan sak tel a, chhang e. Kut ben vek tur.